Jona pahnih na kumsang khat zariat somkua pakhat February thla ania mingo tlangwal rual sanghaman Paul zinga tlangwal James sapo atelvea sanghaman turin puan zar longin an chuaka an long hming chu Star ania chu sanghaman tupola alu hnuwa akal chuana masaber tur ania South Atlantic tuifin riat kam Falkland thliarkar atanga mel za zetahla Atlantic tuifin riata chuan zoin malam panin an kal zela thlifim thatakin atle hiawa longmi te tan chuan duthu samin khua atha ani thataka an kal zel lai chuan long malama an kong hruai tupa chuan phok deuh hra hian sole ngapui a thopuan bor mai ti in hlau thong mel putak hian a thian te ho chu a ko hua an han en chianga huel ngapui lian deuh mai hi tuya lo chuakin tui alo chak phuan bua chu vele longpuan zar hrui te chu tidulin an long chu an tidinga longmi te chu an long leng pathuma an in sem dara ngapui chu feiki bara ka tumin longpui atang chuan an kal rang sanga longleng sei red ro ta hian James ale a thian te chu an chuanga ngapui omna lam chu an pan phei zela ngapui hi chu a han chevel reng hi amuang dul maya abu hnaya longleng local zel po chu bengkhon chuangin alang lo James ate ho chuan zoite in an long chu an kar phei zela a thei anga hnaya ngapui chu an pan pheya feya du toka ka phaka hnaya tangin tlangwal thalka thiam tak mai chuan alung le achuap khoi phangei turin an han kap tazot maya ati vel dan pa ngain aron beilet vele ngei don ani ti hria in an long chu chak tak main an karlet thuaya ma se ngapui chuan ron beilet tamai lovin tuifin riat chungril lampanin alut thlazuai zuaya a hliam kha anat ema wangin alolan chu ale thuai an ringa an lo in ring renga chutia a han re tak vung hnu chuan an pia dewa tui chu alo ko ta bura ngapui hliam tuar thin ur chuan a hmel mate chu aron bei phei ta ruaka an long chu a hnuaya tangin aron hem dota sang tak thlengin aleng talop maya a hliam atanga thi sen chuak te chu alo sen chuak buta chumi hnuwa chuan ngapui chu tui thuk lama chuan alut thavele ta vunga along vorlen chu alet ling zongin tuya chuan atla thuaya a chuang te chu tuya a leibo zo veka longleng danga an thian te chuan an ron pan phei thuaya tuitla charin an buai chara mi pakhatero chu an zong nial nuwa po an muzo ta hlek lova a pila tanga minute somvel nuwa chuan an Star longa tanga metar zali vela hla a ngapui chu alo lang chuak ta bura che chang lova ale ling zonga alana wang chuan athi to ani ti an hria a an pan phei thuaya an hlinga an longpui lampan chuan an hnuk pheya harsa taka an beingial nuwa longpuya chuan an hlang chuak thei ta rama khua alum hle maya apuma waukam thlenpui chu an huphur dewa longa chuan a ko chhungte phora chansom an tum ta zoka chempui le bong tu thloang dewa an cher ngapui channa atana an siam chuan a hnung zang le a pangthau te chu an hloi hlok a thiluang le a sathang rima chuan sangha hlau om sak ngapui te chu an lo vir vuta an hlau om ema wangin chung laka inven him chu an tan hnatul tak ani ngal boka thei top chua an bei hnuwa chuan zandar som pakhat vela a ko chung a pumpui te chu an phor chuak thei ta rama an handa rema a pumpui chu a puar hle maya an han en chianga engemoni a chet ngaya chedet hi an muta a an hlau dewa an in puna an meng phok deuh hra hloma long captain chuan an long doctor hruai chu a ko thuaya a pumpui chu dim tak le fim khur taka zai turin a hrila a han zai ta a savun phei khok bun ke hi an zai lang ta hlol maya
man mo takin an zai thuai thuaya reilo te a tak sapumin an phor chuak theita ani huel ngapui thin rimin phuba la a adol tak James akha alo ni reng maya van duai van nei kan tiang chu a ha hriam pui pui kara him takin apum dol mai hi alo ni a reideu sela chuan athi man nge yang ala tho fei feia alo la chat thman lo hlawa ma se ni khuwa a hrelowa biak thei rual zong ala ni lo kongdanga han en kol ngai na a om ri lova doctor chuan a bul faya tuivotin aleya alo har hret hreta nakina chuan ni khuwa aron hria a alo meng har le theita ani tong ero chu ala tong thei chuang lova a khuwa asika mumal nei lovin arak bual buala long ho tupa captain pindana an mutira ngun takin an en kola ni tinin adang lam hret hreta a chak chuak sot lo hle a hapta kar ni hnuwa chuan ngai o in alo tha chuak theita ani longmi ten tuifin riata chanchin makle danglam bik an neya piang hi chu chiang taka ziakin an vong tha a Londona longlam chanchin record na an vong tha thina chuta von thata tan chuan doctor chuan James a chanchin chu kim chang takin aziak veka azia zo in longmi te chu an vain an hming azia tir veka Londona an thon ta ani James a chu a thasot lo hle maya thakhat atlin hnuwa chau thil om dan te chu a soi fia thei chawa ngapuin an long a han vorleng dora khan alo tlathale ta kha ngapui khan aka tak main alo dong chat maya ngapui ha hriamin a han hrut thlamai chu chemte hriamarin ang mai hi ni in a hria a hroka alem thlak thlengin a soi theya chumin hulam ero chu engma a hreto lo ani doctorin a en kola a har that hle nu thleng po in du angin a tho tha theilo reng renga a taksa po a chak theilowa zeng ang deuh hian a zoi deuh nguaya rei tak thlengin a che tha theilowa ngapui ko chunga khan darkar sompanga chung a om ani a taksa a mulle asam zong zong atlakol fai veka ati sa avar puaka amit meng a fialovin rei tak nuwa po ngaya o theitalowani James a chu zona pahni na anti thina zona kha chu pathian hruaina bik mu ani a James a po hi pathian hruaina tel lo chuan adam kho chuak thei bik donem ni a tha chua deuh hnu in an khuwa Gloucestera a hoa a chanchin danglam tak chuan an khuwa le khotam tak adeng chuaka ramdang atang te in mi ten an ron tlo huai huaya a chanchin makdang lam tak chu hriat chian chakin an zot thin tranpuina thilpek tam tak adong ta fowa a to sual to awang hian a hming thangin alar ta phian ani a hna tho thei tok phekhok siamin a in choma kumsom pariat adam le a sangkhat zakua pakua khan athita ani a thlan lunga chuan James John pahni na sangkhat zariat som sari atanga sangkhat zakua pakua ti in a inziak